Naupang an thih hian vanram an kai angem? Naupang thi te hi vanramah an kai tih direct-a a sawina Bible bung leh chang awm lo mah se, naupang te hi vanram kai tur an ni tih indirect-a min hrilhna Bible bung leh chang tam tak a awm. Chung Bible bung leh chang thenkhat te chu i lo en ho vang u. A hmasa bera kan hriat tur pawimawh chu, mi zawng zawng nunna petu, naupang pawh ni se, nausen pawh ni se, puitling pawh ni se, eng hnam pawh ni rawh se, mi zawng zawng nunna petu chu Pathian a ni tih Genesis bung hnih chang sarihah te, Psalm 39 chang 13 atanga 16 ah te, Tirhkohte thiltih bung 17 chang 25 naah te min hrilh a ni. Ringtute fa pawh ni se, ringlotute fa pawh ni se, nausen emaw, naupang emaw, mi zawng zawng nunna petu Pathian chuan naupangte chu ka ta an ni tiin Ezekiela bung 60 chang 20 atanga 21 naah ti hian a sawi. Chu loah pawh i fanu i fapa mihrinsakte chu an hnenah inthawi nana hman ral atan i pe a. I hurna hi thil namen a ni em ni? Ka fate i that a, meipuia paih lut a an hnena i hlan te hi. He Bible bung leh changah hian milem Pathiante hmaa inthawi nana an hlan thin naupangte chu ka fate tiin naupangte chu Pathianin a ta an ni tih a puang a ni. Milem hmaa inthawi nana an hman thin naupangte chu Pathianin mithiam tiin Jeremia bung 19 chang lina a sawi a ni. Chu mi thiam tih awmzia chu eng nge niang le? Zona bungthum chang 80 ah Lali chuan tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lo vang a ti. Nausen thi te chu Pathianin mi thiam a tih hi heta Johana bungthum chang 80 a Lali chuan thiam lovin an awm lo vang a tih nen hian thuhmun a ni. Chuvangin, milem hmaa inthawi nana an hlan tak nausen te kha chhia leh tha mahni a la thliar thei lo an nih avangin Pathianin mithiam thiam changah a puang zawk a ni. Isaia bung sarih chang 60 na chhiar ila a fiah leh zual ang. Isaia bung sarih chang 60 ah Pathianin ti hian a sawi. Naupang chu thil tha lam duh lohna chang leh thil tha lam duhna chang a hriat hma pawhin lal pahnih i huata te ram chu a tiau dawn a ni, a ti a. Zona bungli chang 11 naah pawh Pathianin Nineveh khua a amah ring lotu Zentel nu leh pa te hrin an fate chungchang thuah ti hian a sawi. Mi nuaih khat leh 2000 aia tam an ding leh vei pawh thliar thei lo te leh ranrual tam tak awmna hi ka khawngaih lovang em ni? a ti a. Heta Pathianin mi nuaih khat leh 2000 aia tam an ding leh vei pawh thliar thei lo te a tih hi mahnia chhia leh tha la thliar hrang thiam lo naupangte a sawina a ni. Mihring nu leh pa te atanga lo piang mi zawng zawng hian Adama hnena ta sual chi rochunin kan lo piang vek tih Rom bunga chang 12 ah te, Psalm 51 chang nga naah te min hrilh a. Mi zawng zawng hi pian tir ata sual neia lo piang vek kan ni. Mi zawng zawng hi sual neia lo piang ni mah ila Chhia leh tha mahnia thliar hranna an la neih theih hma chu Pathian khawngaihna hnuaiah an awm a, Kraws-a Isua'n misualte tana an sual thawina tura a thawh sakna kha heng mahnia chhia leh tha la thliar thei lo naupangte tan pawh hian Pathianin a pawm a ni, a puang a ni tih hi a chiang a. Chuvangin, naupang nausen chhia leh tha mahnia la thliar thei lote An thih hian hrem hmunah an kal lo, vanramah an kai a ni tih hi a chiang a ni. Chhia leh tha mahni a la thliar hrang thiam lo naupangte chuan an nu leh pa te sualna an phur dawn lo, an tuar dawn lo tih Pathianin a sawi te pawh hi en ila, naupang thi te chu hrem hmunah an kal lo, an kalna tur chu vanram a ni tih a chiang leh zual ang. Deuteronomy bung 24 chang 60 naah Pathianin ti hian a sawi. Fate avangin pate tihhlum tur a ni lo va, pate avangin fate tihhlum tur a ni hek lo. Mitin mahni sual avang theuha tihhlum tur an ni. Ezekiel-a bung 80 chang 20 ah pawh Pathianin thil sual titu chu a thi tur a ni. Fapa chuan a pa khawlohna chu a tuar lo vang a, pa pawhin fapa khawlohna chu a tuar hek lo vang. Mi fel felna chu amahin a tel ang a, mi sual sualna chu amahin a phur ang. Chhia leh tha mahni a la thliar thei lo. Ninevi khua a ring lo tu te hrin an fa te kha Pathianin ka khawngaih lo vang em ni a tih angin an nu leh pa te khawlohna leh sualna avangin an fa naupang te chu Pathianin thiam loh a chantir lo. Pathian ring lo a milem hma a an fate inthawi nana hlan thin Israel nu leh pa te sualna an khawlohna pawh an faten an tuar lo vang. Ka tiam ram Kanaan-ah an lut anga ka luah tir ang tiin Pathianin Deuteronomy bungkhat chang 39 ah ti hian a sawi. In fanau te te ral lakin an la mai ang in tih leh tuna a chhia a tha la hre lo in fa te hi an lut ang a, an ni chu ka pe ang a, an luah ang. Israel-a thlah te a tiam Kanaan ram a luah tir te kha a nu leh pa te chu Pathian ring duh lo an ni. Mahse, an fate, nausente leh chhia leh tha la hre lo te kha Pathianin a tiam ram Kanaan a luhtir a a luahtir tih kan en atang hian naupang thi te chu hremhmunah an kal dawn lo, Pathian ram an luah dawn tih hi a chiang a ni. Samuela pahnihna bung 12 chang 23 naah pawh Davidan a fapa nausen thi nen khan an inhmu leh dawn tiin ti hian a sawi. Nimahsela, tunah chuan a thi ta si a. Engah nge chaw ka nghei tawh ang? Ka kokir leh thei dawn em ni? A hnenah keimah hi ka la kal ang a, nimahsela a ni zawng ka hnenah a lo kir leh tawh lo vang, a ti a. Davida'n a fapa nausen thi ta nen khan Pathian ang chhungah vanramah an inhmu leh dawn tia a sawi hi a duhthusam a sawi mai mai a ni lo. Pathianina a hriattir thu tak a sawi a ni zawk. A duhthusam mai mai chu sawi ni sela Bible-ah hian ziah luh a ni dawn lo. Davida sawi ang hian, Naupang, nausen, chhia leh tha mahni a la thliar thei lo te chu an thih chuan vanramah Pathian hnenah Pathian ang chhungah thlamuang takin an thleng a ni tih hi he Bible bung leh chang atang te hian chiang takin kan hre thei a ni. Naupangte hi Pathian ram luah tur an ni tih Lal Isuan a sawi te pawh hi en leh lawk ang. Marka bung 10 chang 13 atanga 16 ah. Tin, a deh atan a hnenah naupang te te an rawn hruai a. Tin, a zirtirte chuan an lo hau a. Nimahsela, Isuan chu chu a hmuhin a lung ni lo em em a, zirtirte ho hnenah chuan, Naupang te te ka hnenah han kaltir ula, Hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh Pathian ram chu naupang tein a lawm ang a lawm lo apiang, a chhungah an lut tawp lo ang, a ti a. Tin, anmahni chu a lo kuah a, an chungah a kut nghatin mal a sawmsak ta a. Mi thenkhat chuan, Lal Isuan heta a sawi hi naupangte vanramah an kai dawn a tihna a ni lo, tehkhin thu a sawina mai a ni, an ti. Kan hriat tur thu pawimawh chu, Lal Isuan tehkhin thu a sawiin thil ni thei lo a tehkhin ngai lo. Chang 14na kan en nawn leh chuan Lal Isuan, Naupangte te ka hnenah han kal tir ula, hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, tiin Naupangte hi Pathian ram lut turte an ni tih min hrilhna a ni lo vem ni? Chang 60na kha en nawn leh ila a chiang leh zual ang. Marka bung 10 chang 60na Lal Isuan, Tin, anmahni chu a lo kuah a, an chungah a kut nghatin mal a sawmsak ta a. Thuthlung thar bu pum puiah hian Lal Isuan hremhmun kal tur te chungah kut nghatin mal a sawm tih kan hmu lo reng reng. Naupangte hi Pathian ram luahtu tur an ni tih kan hriat theihna turin Lal Isuan naupangte chu a kuah a, an chungah kut nghatin mal a sawm thin a ni. Tun hma chuan Pathian ringtu nu leh pa te fate chauh hi vanramah an kai ang tih kha kan rin dan a lo ni thin a. Mahse Bible hi chik taka kan han en nawn leh chuan Nineveh khua a ring lotu Zentel te hrin naupangte pawh kha Pathianin ka khawngaih lovang em ni? a ti a. An nu leh pa te sualna avangin a hrem lo. Israel te tana Pathianin a ram tiam, Kanaana Pathianin a luah tir te pawh kha an nu leh pa te chu Pathian an rin loh avangin an lut thei lo a tiam Kanaan ramah khan. Mahse, chhia leh tha mahni a la thliar thei lo naupang te chu a luh tir zawk a ni. Pathianin naupangte chu ka ta a ni tiin a puang a, mi thiam thiam changah a ruat a, Kraws-a Isuan a thawhsak kha an tanah pawh Pathianin a ruat a, a pawmsak a. Naupang nausen thi zawng zawngte chu Pathianin ama ang chhungah kumkhua a thlamuang taka awm turin a chawlhtir, a awmtir. Chuvangin nausen an nih laia i fate an thi emaw, chhia leh tha an thliar hran theih hmaa i fate an thi a nih chuan an kalna khawiah nge niang aw tiin i ngaihtuah hah thin a nih chuan ngaihtuah hah duh tawh suh. Pathianin a ang chhungah kumkhua a hahdam taka awm turin a chawlh tir. Nangmah nu leh pa zawka kha i chatuan hmun tur i chiang tawh em? I fanau duh tak i ngaih em em te chu Pathian ang chhungah i hmu leh ang em? tih chu Lal Isua chu la leh chhandamtua i rin leh rin loah a innghat ang. Lal Isua chu lal leh chhandamtua ringtu nu leh pa zawng zawng te chuan an fanau duh tak an then tak zawng zawng te chu Krista ang chhungah thlamuang takin an fa te chu an hmu leh dawn, an intawng leh dawn. Krista chu lal leh chhandamtua ring lova i thi a nih vaih chuan i fanau ngaih em em te chu engtikah mah i hmu leh tawh lovang. Krista hnena thlamuang taka awm i fanau duh takte chu i hmu leh duh a nih chuan, Isua Krista chu lal leh chhandamtua i rin a ngai. Isua Krista chu lal leh chhandamtua i la ring lo a nih chuan, a tlai hma hian ring mai rawh. I thil sual tih te avanga i thih huna chatuan hrem hmun kal tur i nihna ata chhandam theitu che chu Isua Krista chauh hi a ni. Isua Krista chu kan sualte avangin Kraws-ah a thi a, ni thum ni-ah a tho leh a. Pathian dante bawhchhetu i ni tih inhria a. Thil sual i tih thin te leh kawng dik lo i zawh thin te chu zawh leh a, chutiang Pathian duh loh zawnga awm leh ai chuan Krista hnen pan a, Lalpa, kei misual hi min ngaidam rawh. Sual kawng ka zawh thin te leh sual ka tih thin te hi tih leh zel ai chuan i duh zawnga ka nun theihna turin i duh ang angin min siam tha la, i hnung zuia i duh anga ka nun theihna turin min pui zel ang che, ti a Isua Krista chauh chu Lal leh Chhandamtua i rin chuan i sualna che chu eng zat a tam pawh ni sela, eng anga sual lian pawh ni sela, a thutiam angin a ngaidam ang che anga, A thuzawm theihna thinlung thar a pe ang che anga chatuan a nunna nen. Tichuan i thih hunah i ngaih em em hmuh leh i chak em em i fanaute nen hlim tak leh thlamuang takin Krista ang chhungah in inhmu leh dawn a ni tih chu Krista thutiam dawthei ngai lo a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.